mizo thon thu chi hrang hrang karon chiar kara hian naupang thon thu ngeinom tak tak i mizo thon thu ni lem lo ma se naupang lom zawng tak tak te chi hrang hrang ron ti chhuah ka tum dawna in fa te in nau te in lo ngei thlak tir ve thin dawn nia tin ka channel te hi lo like a min lo subscribe sak zel turin karon ngen bok chu ni kalome Arabian Nights a chhun zomna ama toite hakan chiar belle lo kange thinrim em ma se chu pok khurpain angen vel dan a han ngei tu chuan anui azat riau maya ma se ani chu akal than tir hnu chuan midang hena chuan min chang tu tu tengin ni min thil vat lo chuan damrang na tur hun in nei bel hau lowang mi puimo takin ni ka ring hau lo ania khoirama mi po ni ula mi engemaw tak lak tlak le puimo tak chu ni ula kan om dan hi min hriat thiam tur hi ania a han tia chuti lai chuan kalipa do thailo zat mai chuan chu tianga an nun na he nula te kota om ta mai chu a hra thiam lo hle maya masela chutia an ni na te nulai na han zo ta ka chuan a thodeu huaya nula te chuan tunge ania eng angmi nge ani ti te an hriat huna chuan a din hmun der thawng tak po chu a thale vat turin angai ani ti chuan a khon bolpa Jafar chu a han hril ruwa an ni na te chu soi chhuak mai turin a tia ma se Jafara nalpa aya fing zawk chuan an in thup na te chu soi chhuak a thatarin lo thu le he an din hun ton mek hi an phu ve reng wang ani ti in changa chuti lai chuan Zubaida chuan calendar pathum te chu an mit le lama del tha box sia una an ni vek lo te azota an jinga pakhat chuan nilove kapi thisena inzom na chu kan nei hau lova ma se kan thil ton du om lo wanga una mai kan ni e ti in achanga Zubaida chuan an jinga pakhat chu en pa in ani nang i midel kha i pian pui niam a han tia chupa chuan nilove kapi thilmak danglam tak mai kan tona wanga lo del ta zawk ani e ka ton ang chu tu main an ton ve ka ring lo chu ka thil ton hnu chuan ka mit hmul le ka lu te hi ka ziat kol veka chu ka thil ton hnu chuan ka mit hmul le ka lu te hi ka ziat kol veka hei min hu angin he tiang kor ha hian ka lo om ta ni atia Zubaida chuan a zawh na ngai bawk chu adang pahnih te chu a zawt ve a an ni pawh chuan a chan na in ang tho an hrila a pathum na chuan mahse kapi mi hnuai hnung chhung kwa atanga piang kan ni lo ti ka hril che chuan maki ti ngei ka ring ani kan zawai hian khovelin an ngei san em lal fapa te kan ni e a han tia Zubaida thinrim chu a lo dai ta dewa asal te hnenah chuan han thla dul deuh te u mahse la chhuak hri su an chanchin te le helai an lo kal chan te soi tu chu ti nat lovin an chhuak theng mahse an soi theilo ani chuan ti in han ngawi dewa chuti vele chuan pok phurpa chuan a chanchin a soi chuan a him theng ti chu hre thiamin a ron ding chhuak vata kapi helai ka lo kal chan chu i hre vek to a i unau nu khan tukin jing khan ni tina ka lo thut thin na ka om chu min ron hmaw ama chu a bazar na pianga zui turin min tia chuan ka basket khat tlat nen heta hian kan lo thlenga nangin ingil neina wangin ka lo om ve reng ingil neina wangin ka lo om ve reng ani hi chu wang chuan i chungah ka lawm em reng chu ka thon thu chu ni e atia Zubaida chu a en deuh zak zaka ani chuan alu chu buk ngata ikal theiang kanin hmuh tawh ngai lo nan fim khurang che atia pok phurpa chuan mahse kapi reilo te chu min lo om tir la midangin ka chanchin an ngai thla veka kein an chanchin ka hriat ve lo chuan a fer lo lutuk dawn a sin ati pa chuan phalna pawh la lem lo chuan nula pahnih te lo thutna sofa a thu chho thak peia midang ho chu carpet an la bok vara salte ro chu bang bula an ding hlawma chuta calendar pakhat chuan Zubaida chu za taka bia in heti hian a thon thu chu a sei tan ta a lal fapa calendar pakhat na kapi kamit lehlam ka hlo chan le calendar kor ka hak chan hi
soifia tur chuan soifia tur chuan a hmasa in lalfa pa ka nih thu hi ka soi phot angai ni ka pa hian unau pani chun aneya chumi chuan kan ram then oma lalin a oma ani chuan fanu pakhat le fapa pakhat aneya a fa te nen chuan kan kumpo en rual khop maya kan lo than leu deuh hnu chuan ti min phalsak po atam ve tial tiala kumtinin ka pate te chu an lal ina chuan tloin ka vazin thina thahni te ka vacham thina hetiang hian ka cousin nen po kanin po in kanin kawm ngei tel tela ka hmu hnu nun ber tum chuan a hma zong ain min hmu chu a lo hlima ka hmingin ruai ro pui taka buat seya ruai kan the zo hnu chuan ka cousin I lo kal hun ber hnu atangin enge ka lo ti thin ti chu I oi lo zawkang I hriat huna chuan I kal vele khan ke ma design nge saturin mi ka ruaya tuna chuan sakzo ni to in alua thei to a mu tir che ka duwa ma se chu mi ma chuan thil pahnih min tiam tur aniang ka tana rin om tlat tur le ka thuruk te vong tlat turin atia chu tiang tiam te chu lutuk mai ka cousin chuan em po min ngen se hnial ka tum lo reng renga ti chuan har sana nei hau lo chuan ka tiam ta ngala chuta reilo te ngak turin min tia a chuak ta a reilo te a hmeichhe pakhat thawmhnaw to tak in bel hi a ron hruaya a hmel te chu tha hle maya ma se hming e ro min hrilo zo kher chu a thabera ka ngai lo boka ka zot lem lova kan pathum chuan dawhkan kilin thil hrang hrang te soin kan hi khop maya kan hrisel nan te no kan dom ho boka chuta lel fapa chuan unau pa hun kan khoral tur ani lovang khongein he nula hi hun pakhata lo va hruai ta che in chung mum thlan lung ang deuh hi I muanga sak thar ania I hei thei lovang kal ruin pahnih khan chuta chuan min lo ngak ula ka rei lovang atia a thil min ngena piang ka ti sak thin ang ngei chuan min ngen ang chuan ka kut chu nula chu ka han pe a ti chuan zan thla engah chuan ka hruai chhuak ta a lel fapa min thrilna hmun lamah chuan kan kala kan thleng ve deuh chauh tia ani po chu belte in tuitlem le thir tiang le beka thil charna a rat kenga a thir tiang chuan thlan chu alai atang chuan a ti chhetan ta a lungte chu pakhat te te na sirah chuan a tiang khawma lungte a kar phong zo chuan lei chu a lai tan ta a kinah chuan kawngkhar hi a lo awma kawngkhar chu a pot hawnga a chhungah chuan step kual thla hi ka zawh hmu thei a chutah nula lam chu hoin nula hei hian ka hrilhna che hmunah khan a kal thlen tirang che a tia nula chuan engmah sawi lo ngawi reng chuan chu step chu a zawh thla a lel fapa pawh chuan a zui ngala mahse a luh dawn hma chiah chuan a dinga min ron ena unau pa I chunga ka lawm zia hi ka sawi thei lo dam takin le a ti ta mai a ti chuan chu enge awm zia ka va hre thiam lo ve ka lo tia ka cousin chuan a poilo I lo kalna lamah khan let le ro a tia engmah a sawi belh si lova ka bang bo khop mai a ti chuan lal in lam chu panin ka roomah chuan lutin ka mu ta a atuka ka han har chuan thil thleng te ka ngei tuah le a ka mu bang mai ani ka ringa ti chuan chhiah hlawh ka kova lel fapa chu a thawmhnaw te ha a min ron hmuh hman tawh le tawh lo va en turin ka hrila mahse ina a riak lo tih ka han hriat chuan kamang ang tan ta a rang takin thlan mual lamah chuan ka tlan thla ngala mahse vanduai thlak takin thlan te chu a lo in ang vek mai si a eng ber nge hmuh ka tum pawh in ka hre thei chuang si lo chumi chu nili lai ka zonga I lo hriat tur chu chung thil a thlen lai chuan ka pate chu a zin bo lai ania sapela chhuak ani awang chuan engtika nge lo haw dawn hriat ani si lova ti chuan haw mai ka tum ta a ka kalhma chuan lalpa minister te chu ka hrila chumi pa chuan ka unau pa chunga thil thleng te chu hril ka duh hle na in ka thutiam te awang chuan ka ngawi te zawka kapal ram khawpui ka va thlen chuan mak ka ti em chu lal in luhna gate bulah chuan sipai tam em hin lo awma min hmuh ve le chuan min lo hual ngala chuta officer hnenah chuan eng thil nge thleng ka zawta chuta min chhana chuan min rap kher mai sipai te chuan helna chok chhuakin kapa lalpa chu an lo that hi a lo nia ti chuan a aia a khawn bawl pa chu lala an lo siama ti chuan min man ta hi a lo nia
he khon boi pa hian kan lo pan lai tang to in min ho em thina a chan chu voi khat sava thala ka kap tur chu thalin amit lelam chu ka saka ka chia hlo tirin ngei dam ka dir tir mai pawh ni lo hi ngei pawh in ama chu hmuin ngei dam ka dila ma se chung chuan awm je nei lo ami huat na chu a pai reng mai a hun rem chang a hmu chu a hmai lo khop mai a za ngei na hnuaia ka awm chuan min chhuah hauh lovang tih ka hria a a dik reng bawk a min huat na chu na sa tak ani tan in ka awmna chuan lokalin kamit dinglam chu min kher chhuah sak ta a chu kamit dinglam del chan chu ani ma se heta hian ala top mai lo bawm lian taka min khunga ti chuan sipai te chu thalera min hruaia kalu tan turin thu a peta a kalu an tan zawh pawh a ka taksa chu sava te chaw ni tura hnu chhiah turin a ti leh zel bawk a tichuan ka awmna tur bawm chhungah chuan min da in sakawr min phurh tir a min ti hlumtu tur bakah midang pakhat a lo kal ve bawk a tichuan min thahna tur hmun rem chang an hmuh chuan an dinga mahse he min thattu tur te hi minun rawng tak an lo ni lo hlau mai a kamit tui nena ka ngen na chuan a ti nem ta a min ti hlumtu tur chuan he lelram hi chhuah san ngal la lo le le to ngai su ani lo chuan i lu mai i chan lovang ke ni lu pawh hian a tuar mai ang a tia a hnenah chuan lawm thu ka hrilh molh molh a kamit ka chan wang ngawt a lung ngai tur ka ni lo ka thih thelhna laka tanga ka him zawhna te ah chuan in hnem ka tum te zawk a chung ka thil ton zawng te awang chuan le min hretu te ka hmu ang tih ka hlohna te awang chuan ka zin kawng chu fim khur le muang changin ka zawh a a tlang puin chhuanah hmun fian rialah ka chawl a zanah ka kal leh thin a zanah chuan ka theih anga thui ka kal thin ani ka patia lelram chu ka thleng ta a hum himna ka dawn ngei ka be sei a mahse ka patia chuan a fapa bo a awmna chin a hriat lo awang chuan a lo buai em mai hi a lo ni a a fapa la chuan engmah thu hnu chhiah si lova a hnu chui ngeihna awm si lo ka thil ton te ka han hrilh belh chhah phei chuan kan mi chan ve te awang chuan kan tap dawn a tichuan ka cousin hnena thu ka tiam te chu tih tawp tha in ka hreta a tichuan ka patia hnenah chuan ka hriat zawng te chu ka hrilh ta vek a ka han sawi zawh hma atang pawh in a hmelah chuan beiseina tlem chu a nei tih a hriat thei a ka nau duh tak i thil min hrilh chuan beiseina tlem chu min pe ka fapa in thlan a siam tih chu ka hria lawm a awmna chu ka hriat theih mai ka ring mahse chu hmun chu mi hriat a duh si lova ngawi ringin kan pahnih in kan kal mai dawn nia a ti a inche danglam turin min ti a tichuan huan hnung lam gate thlan mual pawhna lam atang chuan kan chhuak ta a reilo te chuan a hma pawh a ka zawn hmuh theih loh thlan awmna chu kan thleng ta a chhungah chuan lutin kawngkhar ruk lo awm chu kan hmu ta a chuta lut tur chuan kawngkhar ruk chu hawn kan han tum a mahse hawn a lo har em mai a lel fapa khan thil charna a ken khan a lo char hmet hle mai hi a lo ni a tichuan kan hawn hnu chuan ka pate chu a lut hmasa a ke chuan ka zui ve ta a step top kan thlen chuan pindan hmasa ber ni awm tak hi kan tlenga mahse chu room chu a khuk na sat em awang chuan engmah pawh kan hmu thei lova engpawh ni se chulai hmun chu engtin tin emaw kal pelin room lian takah hian kan lut hlawm mai a a tirah chuan chu room chu a ruak vek emaw ka ti a kan han en chian chuan room chu a en that bakah a piah deuhah chuan dawhsan lo awmin chutah chuan lel fapa leh nula te chu an lo mu tih kan hmu ta a an taksa te chu a kang then bawk a main a kan tam hma a pawh sawn hi an ang hle ni kan thil hmuh chu a rap thlak em awang chuan ka thi dang deuh thaw a mahse ka pate chu mak tak mai in a thin rim hmel zawk ma a ka fapa hian he hmeichhia hi a ngaih ven hle tih chu ka hria a mahse nupui atana neih theih loh tur ani awangin lelfa nu dang tam tak ka hmuh tir tawh a mahse a tuamah a ngaih sak ngai lova chuan hei i hmuh ang hian he thil rap thlak tak hian he thlan chhungah hian a thih dun tir ta ni hi a ti a mahse chutianga thin rim taka a sawi lai chuan a thin rim te chu lo tui ralin a mipui te lo tla a kan pahnih chuan kan han tap dun leh re a chutah in ngei tuah harin
alama chuan min pot hnaya min ko pa chuan kanau du tak adin hun lo turin nang hi ka hne na ilo kalani fapa hetiang arap thlak taka chidu mi hi ka nei to thin ti thei pato pin thei hel ka tumang atia a in hera a chuak ta ngala lalina chuan tu ma hmu lovin kan lut le ta a chuta voile khata khuang vuak ri te darben thek te to toro te le ri thei che tam tak chuan kan benga ron ver ta chuti rual chuan voivut chu chunglama khu chho lui maya sipei local an ni ti kan hriat ve le chuan ka hnim tarui maya kapa khonbol ni thin chu an hruai tu ni in kapate chu a ron do thut ani ti kan hre beya kapate la in do thut tur chuan alo in pei si lo dang ve te ma se gate chu an ron hong thuaya kapate chuan thi tha tak mevin alo be ve a ma se angeina om ngang lo ti chuan ni po chu a thluta a ke chuan kalruk na lam chu panin ka rel ruwa officer pakhat karin thei tur mi hnena chuan ke in hum him ta a chutiang taka van duaina na sa tak ka to awang chuan ti thei kong khat chia ka nei ta ka himna turin ka hmulte ka met faya ka mit hmulte po met fain calendar kor hi ka hata a hetiang hi chuan katan po kalkual vel ol sampha a lal lar le thil thei tak kalip harun al rashid ram ka thleng ma chu khopui reng reng te chu ka pum pel zela tuna chuan ka hmel ma te hlau le zel na chan tur ka nei to lo he bagdad a lo kala lalpa ke bula bok khup chu katumani ani chuan ka chanchina hriat chuan min khongain min tranpuya min hum him ka ring tlatani thleng mazat ka kal hnuwa he khopui gate hi kalo thlenga ni atla don to sia khoilam nge ka pan zelang ti ngei to in ka dinga chutia ke ngei to lai chuan hei calendar hian min ron hmu in min ron bia nang po ke mangin mi khwal ve mai ini mo ka tia ani chuan adikalom atia ma se soitam ma chuan calendar pathum na hi lo kal le a ani po bagdad a hian lo thleng ve chia kan van duaina tanga te chuan unaw vek kan lo nia ti chuan kan van nei na le van duaina te chu tok tlang zel turin om ho zel kan ti thluta ni chuti lai chuan alo tlai zel sia zana omna tur kan hre si lova ma se kan lucky star in helai a hian min ron hruai thlenga ti chuan he kongkhar hi kan kik ta topa omna kan dila kan be sei ai tha in min lo mi khwala chu chu kapi ka thon thu chu ni e atia zubeida chuan kalung oye idu hunai kal theyang atia ma se calendar chuan midang hu te chanchin hriat ve acha ka wang chuan al om ve hri chu adila a phal sak ve ta a khazong khan ni phot ro se